Pu. Ka pu. Nge a? Nge sawi rawh. Pawisa ka mamawh a. Eng atan? Nizanah ka nu thi dang a, hospital ah ka hruai a. Operation hospital ah operation a ngai an lo ti a. Lock in. Hello. Aw, Renuka, enge chawhmeh i rawn siam a? A ta ka duh lo, chaw pangai rawn ti rawh. Aw tha e, chuan chuan maw lock in, lock in, lo vuan lawk rawh aw. Hello. Aw Ramchandji sawi rawh, sawi rawh. Aw Elise chu kan hmu tawh e. Kan dawrah awm kim em kan han en thin ange. Ngaw rawh aw lawk aw, lo vuan lawk rawh aw. Hei Gopi, kha heng ho hi kan nei kim em han en teh. Min rawn hrilh leh vat rawh aw. Aw chuan i nu kha thi dang a. Hospital ah ka hruai a operation a ngai a, thisen bottle nga ngai an lo ti a. Valeia ka rawn let leh chuan counter ah sangha dah phawt a ngai an lo ti leh a. Chuan counter ah chuan cheng Perek sangha. te ke zilin duh a, a lian chiah kan nei. Perek te awm lo maw? Aw, hello. Perek te kan nei lo. A lian i duh tho em? Buhfai leh balhla hian tin nge an siam a? Thiani, nang zawk a ni maw ka lo biak a? Enge ram chana bulah khan i ti a? Enga? Aw, chaw leh artui kan kha rawn thawn mai rawh. Chuan, lo vuan lawk rawh aw. Lawk in, lawk in aw, lawk. Hello! Enteh, perek te kan nei lo a, artui kan a awm i duh tho em? Aw, ka tihpalh, ka tihpalh ram chan chi, ka tihpalh lutuk. Ka sawi tum zawk chu perek tek an nei lo a, lian chauh an nei i duh tho em? A? Awle, awle. Pu ka nau in pasal a nei dawn a pawisa ka van mamawh ve. Ngaw rawh lawk. Aw, Ramchan. KG 10 chu inneihna ah chuan ka rawn thawn mai dawn em ni? Eng maw i sawi a, nang mai nih kha ka nau in pasal a nei dawn i tia. Ka pu, keimah na lawm sawi, ka nau in pasal a nei dawn a, ka nau in pasal a nei dawn. Engmah an maw sawi lawk. Rawng kha. Rawng bur KG 10 chu ka rawn thawn phei tir ang aw. Lo vuan lawk rawh, ka rawn hrilh leng che. Aw, a thei nih chu va thawn rawh. Aw, tichuan, nang, i nu inneihna chu entin maw? Ka nu chu thi dang alawm. Keimah na lawm tho inneih kha. Aw, i nu maw innei dawn a? Ni lo, ka nau. Tunah khan i nau a thi dang i tia. Thi dang zawk chu keimah alawm. Chuan pawisa ngai. Va buai thlak tak em, lu in tina zo dawn. A ni nu hi. Diurotaf kan nei tawh lo, plywood a theih tho em han zawt teh. Aw, hello, hello. Plywood a thei em? Plywood. Ar tui eng te plywood ka tel ang a, nang i ni maw? Lock. Hello, Ramchan. Diurata fawm lo, ar tui ka rawn thawn mai dawn mi? Plywood Aw, alawm. plywood ka tihna, theih tho em? A nih chuan ka rawn thawn tir ang, lo vuan lawk rawh, ka rawn va thawn rawh. Aw, eng maw i harsatna chu? Pu, ka nau in pasal a nei dawn a. Pawisa ka mamawh lutuk a, eng pawh ka dah kham ngam. Nang hian i dah kham ang maw? Hallo! Aw, thiani lo vuan lawk rawh aw ka rawn hrilh ang che. Aw, hallo, Ramchan lo vuan lawk la ka rawn hrilh ang che. Aw, hospital ah chuan i nu chu i dah kham a. Ka nu thinang hospital ah kan hruai. Thisen ka lei a pawisa ka pe bawk. A nih chuan eng ei harsatna ber chu? Ka nu an operation a, a thi daih. Aw thiani, eng pawi siam kha rawn thawn mai rawh. Aw, pawi lo. Aw le, tichuan nang i nau chu a thi a. Ka nau a thi aw zawng lo aw. Pawisa min pek dawn chuan min pe la, a nih lo chu ka kal dawn. Hneawm lutuk. E, beng thleng rai rai suh. I bala tam zia te hi hria em? Hey, Gopi, va man nghal rawh. Va man nghal teh a kal bo hmain. Ravana fapa nih kha chapo ve khang lang. Zala. Ha. Chuan engtin maw i nu chu thi dang a maw? Thi dang lo, thi dang lo. Pawisa pawha min pek a ngai tawh lo, ka mamawh lo, ka kal dawn. Abe!